Hei ro Special Taliban Examination Sai Chawh Chiar Chhawh Chhipurun Ang Talika No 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 Narendra Modi Hai Sari Hai Sari Hai Paratha Kang. Sex tel loin kan inkar chuan ngheh lam a pan zel ang tih chiang takin ka hria. Thil dik lo leh tha lo tih loh tur a ni tih hre reng chunga tisual lui hram duhtu chu tu tan mah ngaihdam a chak awm dawn si lo va. Way of Life, Bung sawmpathumna, Ziaktu, Lalhruaitluanga, Art of Fighting, Mihring tute pawh ngaihtuahna tur thluak nei ve a, mi pangai ni tawh phawt chuan kan hmalam hunah nih tum emaw, neih tum emaw, thlen tum emaw kan nei thin tlangpui. Engmah tum nei miah lo leh ngaihtuahna chang hre map lo khawpa fing var lo lah hian lo awm ve hman ziah leh nghal zui. Kei ngei pawh hian tum chu ka nei ve ngei a ni. High school kan kal lai khan kan sarin enge nih kan tum tih min zawh kual dan dan tum khan kan thianpa Biakthansanga off sih phir khan mechanic a ti mauh mai a nih kha. Mahse tuna erawh chuan mechanic tha tak a ni tawh thung. A tumah lo chiang hle mai. Mahse, amah ang tho a thil tum a chiang em em mai. Rolian of kawrte thawveng thung kha chuan India Prime Minister a ti ve thung a nih kha. A hmel hrim hrim pawh khan a qualify hlawl loin ka hria. A tum chu ni ve thei tak ang maw? Chance nei lo chhia va chu ni bik hleinem. India khua leh tui dik tak a ni ve tlat. Helai kan chhiar thlen takah chuan ka naupan tet lai ka nih tum ka hre chhuak ve zawk mai. Tlan chak kha kan ngaisang thei em em khawp a. Engei len hunah ni tum vel e min ti a, sakawr ka ti. Ka thil tum kha han hlawhtling na se chu in in bul velah ka rawn tlan fuau fuau emaw te kha a ni ang a. In kawt remchang laiah ka rawn e leh luar thin emaw te kha a ni bawk ang a. Chhuani Fanai, 23 te kawtah phei chuan ka zuk e lui tang tang zel ang. Comment lamah in puitlin hnuah in nih tum te kha rawn drop ve chhin teh u, a pui ve viau tho in ka ring a ni. Chhiar zawm ang. College ka kal hunah chuan chutiang chu ka ti ngei ngei ang, chutiang thawmhnaw chu ka ha thin ang, ka awm ang tia ka lo tum ve te chu ka hlawhtling ta chu nih hi. Tunah chuan bialnu ka nei ve ta reng mai chu nia. Bialnu satliah lo tak leh nghal mawle. Nula hmeltha karate thiam ngat kha nia. Ka nun hi hlimna hlir mai hian a khat ta ni ber maiin ka hria. Mapui ka tawng hi ka lawm a, a bialpa ka ni thei hi van nei ka intiin ka inchhuang bawk a ni. Mite chuan an hmeichhe duh zawng te hian lo suang tuah nasa thin hle a ni awm a. Chu bakah mipa pangai tan chuan thil ngaihtuah awm tak pawh ni reng bawkin ka hria. Kerawh thung kha chuan han ngaihtuah ve zeuh chang te kha chu nei ve thin mah ila, eng ang mi zia nge, eng ang hmel pu chi nge tih lam kha chu ka rilru ka lo sel ngai lohna thil lam tak mai nih vang nge mawni. Mapui zia leh nihna A nunphung engkim mai chu ka lo pawmin ka lo amen em em thlap vek mai chu a ni. Heti deuh hian ni se emaw chutiang deuh zawk tur chu han tih tur reng reng amah chuan ka hre lo. A hmel leh nungchang engkim mai chu ka dream hi an ni tawp. Hmeichhe danglam leh mak tak zawng a ni chiang alawm le. Huaisen takin hmalam hun tur engmah hre lawk lo mah ila. Thianghlim taka inngaizawng leh awm turin kan intiam ve ta kha a ni a, ka sawi ang ngei khan kan thutiamah chuan din ngheh ngei pawh ka tum ruh hle. A hmel en mai aiin a fing reuh a, mahse, amah pui hi lawmawm leh nuih ti za deuha han chet leh zeuh te hian ei thin ang lawi si. Chu tak chu amah min duh zual tirtu a ni pakhat bawk a ni. Mapui hi ka hmangaih a, ka tum lawk em em vang ni miah loin ka hmangaih thu ka hrilh a nih kha. Tum sa ni lo mah ila, ka lo sawi chhuak ta erawh kha chu inchhir lo ve tak ka ni. Chu loah ka rin loh daihin min hmangaih thu a ni pawhin min hrilh a nih kha. Tunah tak phei hi chuan keima ta bik a ni hliah hlihin ka hre tawh chu nih tak ber hi. A bialpa neih hmasak ber leh mipa fawh hmasak ber ka nih thu a sawi khan rinhlelhna chhe te mah ka nei lo reng reng. Dawt a sawi ka ring lo hmin hmak. Kei ngei pawhin ka bialnu neih hmasa ber a nih thu te chu hrilh ve bawkin ka hmeichhe fawh hmasak ber a ni lo thung tih erawh chu ka hrilh ngam ta bik chiah lo. Nitin mai hian ka duh zual telh telh ni mai hian ka hria. Ka rilruah awm loh lai reng reng a nei lo. Ka thinlung hi a pum bilh deuh tawp tawh. Thil engkim, ka suangtuahna leh duhthusam tinreng mai pawh chu Mapui nen tih a ni ta zel bawk. Engtik hun emaw chuan la hriat chhuah hun an la nei dawn tho tih ka hriat chian avangin ka nu pawh chu ka bialnu neih thu ka hrilh ta a. Min lawmpui dan pawh a thiam thin ngei e. Hmuh ve vat a chak tawh thu sawiin engtikah emaw chuan chaw ei a sawm ngei ngei turin min ti a nih kha. Ni e, ka la sawm ngei ang le. Khawi venga awm nge an nih? Tute nge nu leh pa te? Unau engzat nge an nih? Trinity nge pawm Oneness? A chhungte chu mnf party nge an nih Congress party? ZNP chu ni em lo ang chu tiraw? Ka nu duh tak chuan zawhna chu han ngah rem rem khawp a, a thil min zawh ho lah chu ka la chhang hlei thei miah lo zui hlawm nen. Chutih rual erawh chuan nun uluk pawimawh zia leh duhthlanna thiang hman thiam a tul zia te pawh chu min fah tel luam bawk. Ka nu nge nge free counselling tha tak a ni ringawt mai. Bialnu neih chu nuamin ka hlimpui hle a, amah chu englai pawh hian han ngai viau thin mah ila, mak deuh tak mai hian zan lamah ka lo leng dawn ka tih hian a phal ngai tlat thin lo hi a ni. Enge maw awmzia ni ngai dawn le? Ka hrethiam lo deuh thin chu ni ber e. Tun hma tang tawhin inleng ka la nei ngai si lo. Ka nu ten an phal lo vang a ti deuh tlat thin a nih chu. Nula puitling ni ve tawh si a chhuan lam ve mai mai nge phei chu ka hre lo. An phal leh phal loh te zawt ve chhin la, an lo phal loh chuan ka lo leng lo ang a, an phal hlauh chuan ka lo leng ang. Zan lama lo len vat vat te pawh ka chak ve tawh alawm ka tih pawhin min hau palh ang a ti tlat zel a nih kha. Mahse le, ka bialnu alawm a nih le, keipawh bialpa ka ni ve bawk. A phal emaw phal lo emaw, zaninah hian ka leng dawn hi ni hrim hrim ringawt mai. Hrilh pawh ka hrilh lawk duh lo. Min lo hnial leh vel palh ang. Sawi lan loh tawp a fuh zawk. Zanriah ka nei kham hnu chuan eng emaw chen chu kan inbia a. Lehkha chhiar tur ka nei tia chhuan lam siamin kan inbiakna pawh chu ka ti tawp a. Lehkha lam chu ka chhiar dawn tak tak pawh ni lovin ka insiam dawn zawk a ni. Zanin hian a duh emaw, duh lo emaw pawh ni rawh sek sek. A beisei loh deuhin ka thawng dawn hi ni ringawt. Uluk fahran mai chuan ka inchei kual vel a, an inchhungah chuan ka vawi khat lenna tur a nih bawk avangin a tha thei ang ber a lan chu ka duh dan a ni. Body spray ah pawh eng ber nge ka hman tak ang aw? A nu leh pa te mit ka tlung lo palh mai ang tih mawlh chu ka hlauh ber a ni pakhat bawk. Thawmhnaw hak tur lam pawh chu ka thlang fimkhur na rawh e. Ka kal chhuak tur chu min hmutu an awm lo niin ka hria. Thawveng zeta kawngka ka pen chhuak tur chiah chu ka hnung lam atang chuan, Ekhai aw, tun ang hunah khawi lamah nge kal chhuai tum a? Ka nu aw a ni. Min lo hmu hman hram pek a nih chu. Khawi let ta bik lem lo chuan dawrah ka kal dawn ka lo ti ve mai. Dawr kal mai mai tur atan chuan i va nalh em em ve a rawn ti leh kher a nih chu. Tak tak a, ka leng chhuak lawk dawn a nih hi ka tih chuan len chin tawk hriat tur a ni ngai e. Mi mit tikham zawng te khan i lo awmin i lo khawsa palh hlauh ange aw a rawn ti leh. Engtin nge nula rim ka tum tih a hriat theih zawk le? Zawhna min zawt te a ni lem lo bawk a, chhan ngaiin ka hre lo. Ka lo haw har lutuk lovang tih pah chuan ka tlan chhuak nghal chu ni deuh mai. Mapuite inawmna hmun pawh chu ka hriat sa tawh vang chuan kar lovah ka thleng nghal a ni mai. An inkawng pawh chu tawi na rawh e. An in ka thlen hnuah pawh chuan lut nghal ta mai lo chuan an kawt velah chuan ka han tawi khawmuang hmasa leh rih a. Dik tak chuan amah Mapui kher lo pawh zanah nulaina ka vawi khat lenna tur te a ni ve si a, zam awm ve tak chu a ni. Zah zel tur atan thian kalpui ka nei lo zui leh nghal bawk nen ngaihtuah hmasak tur a tam duh teh e. A nu hi eng ang mi ze pu nge ni ang le aw? Strict deuh chi a nih phei chuan ka vawikhat lenna hian zak deuh tak chungin ka haw palh thei tlat. A pa ve thung hi ka la hmu ngai bik si lova, a lo inhmuam up chi ni lo hlauh se ka va han ti tak em. Inleng te zawhna lo zawh vak vak ching a nih palh phei chuan a pawi viau vang. Chhan dan tur lam ka lo zir lawk miah si lo nen. A u te ho hian mipa rual thu thu bawk si a, an mi duh loh zawng tak leh an ngainat loh chi tak ka lo nih hlauh phei chuan haw thei lo khawp hian min sawisak rawn duh mai lo maw? Inchhungah chuan lut tai leh eng thu nge ka sawi hmasak ber tak ang? Ngaihtuah tur a van tam tak em? Luh loh ringawt chu ni bawk si lo. Zak deuh tak chung chuan kawngka chu ka han kik karh karh a. A nu ni awm tak chuan min lo chhawn nghal vatin, Lo lut rawh, a rawn ti. Kei pawh chu a confi theih ang ber chuan ka pen lut ve nghal a. Khawi lam atangin nge ni a, ka van hre mai lo che. A nuin min lo tih chuan ka han insawi ve nghal mai bawk a. Matei thianpa mawi nih, lo thu ta che. Apa, khawnge Matei kha? Tiin Mapuipa ni awm tak chu a zawt zui nghal zat bawk. A thianpa ni loin a bialpa zawk alawm tih mai chu kan tum hman deuh ut ut a. Mahse, vawikhat lenna chuti han sawi ngawt chu tih chi dawn em ni le? A pa chuan, A u nen thenawm an kal lawk a nih kha, an rei vak lovang. He lamah hian lo thu phei ve rawh, a rawn ti nghal. An sitting room lamah chuan muang chang chuan ka lut phei ve nghal zat a. An banga thil chi hrang hrang lo intar ho chuan ka mit an la hlawm khawp mai. Dil pawh dil khawmawi hmasa ta lem lo chuan ka en phei pah zel mai. Mapuipa chuan ka rin ang ngeiin eng eng emaw chu min zawt tan ta ngei e. Ka nu leh pa te pawh chu ka sawi a. Kan awmna veng te nen lam chuan ka hrilh ta kel vek bawk. I pa chu kan SE pu ṭan a kha maw nia? A tih chuan ka lo aw mai. I nu hi chu ka hre ṭhin lutuk alawm. A nulat lai khan KTP lam thilah pawh kan thawk ho fo ṭhin a nih nghe nghe kha mawle. Ka hre lutuk cheu. Nangmah ber zawk hi ka lo la hre mai lo che nih chu mawle, a ti ve luam. Ka rin ang leh hlauhthawn ruk ang ni loin pa tha tak a nih hmel e. Min zawt vak vak ta lo hlauh. Ka lo rin ruk dan chu dik ta chiah mai. Ka bialnu hi hmeichhe naran mai mai leh nula pangai ve satliah mai mai a lo ni lo tawp mai le. Karate thiam tak lo nih hi. Trophy leh medal te chu eng emaw zat mai chu an lo hung nual tawh tih ka hmuh chuan hriat chhuah ka nei ta tlat. Nunchucks, Kung Fu stick kha invenna atan ka keng a tih tak kha mawle. A lo hmang thiam tak tak dawn chu nih hi. Han insual vai la chu chanchhe zawk ka ni maithei. Junior Karate Trophy, Sub Junior Trophy, North East Junior Medal, Best Female Fighter, 2008, 2009, Certificate of Ten Dan, Ekhai leh a lo theu neu lo khawp mai. Kum zawnin Best Fighter a ni thei leh nghal chu nia. Mapui chu hmeichhe awm chhun tih takah an duat pawh an duat fal a ni mai thei. Ama thil leh thlalak lam chi chu an tar hnem em mai. A tet lai ni awm tak thlalak pakhat lian lam deuh lo intar ah lah chuan sipai salute pe ang mai hian a ban chu lu chungah dahin khawng em em a ding at chungin silai a la pu tat leh nghal zui. Eheu le, hei phei chua First Day Football Tournament Champion Chaltlang Wema chhang Football team ah te pawh lo tel ve tawh reng thin a ni maw? A thlalak atanga lan dan chuan first eleven ah tel pha nih ngei hmel leh nghal. Ka va tluk lo em em ve le. Khawi position ah nge khelh thin ang le? Defender chu ni lo phawt ang a. A jersey atang lah chuan goalkeeper pawh ni lo tih ka hre thei a. Nakinah amah ka la zawt mai ang. Rei pawh rial hma chuan Mapui ngei mai chu u nen chuan an lo haw ta aniang. Pawn lamah chuan thawm a lo awm ta alawm. Inchhung an lo lut ta. A kawr hak chu lian lam hret a ni. A hma lamah lah chuan Steve Austin 316 tih hi lo inziak kalh bawk. A kekawr hak lai lah chu ram hmangaih kekawr ang riauin ka hria. A rawn ri lut deuh chul a, ka awm ve tih lah a la hre miah lo zui. A nu bulah chuan dingin, A nu, naktukah vai thirchhe zawng ho an lo kal chuan ka thirchhe khawl sa ho kha lo hralh vek rawh aw, an hnawk tham tawh em mai. Bakah, aluminium ho phei kha chu man pawh to deuh leh nghal a nia, ka lo haw hunah pawisa ka pe ve ngei ngei ang che, a ti nghal lung lung mai. A nu lah chuan awmze nei deuh a melh pah hian, Shh! Chutiang sawi hun lo, nakinah a lo ti vat. Hrethiam lo lutuk hian, Enge hun lohna ka hrilh theihnghilh che hlawm alawm, a la ti ta deuh deuh leh nghal. A nu bawk chuan, I pa bulah sawn va sawi rawh. A tih chuan a rawn phei ve nghal mai bawk. A pa, kan vai film en thin kha a lo chhuak tawh em? Tih lang lang pa sitting room lama lo lan phei chuan a beisei loh lutukin min hmu a ni chek ang chu. Mak tih hmel deuha min en vung vung chung chuan a ding ka ho ta ringawt mai. Biak tumin ka ka ang zuau tihah a rang lutuk a che thutin a room lam ni awm takah chuan a tlan lut ta daih mai le. A awm dan chu ka hrethiam lo ang reng hle. Min ti hrilh hai zo vek thei alawm mawle. A pa ngei pawh chu mak tih hmel tak mai hian a lo ka ve ho mai. Matei tak hi chu aw hriat thiam hi ngai thin teh a nia. A pa chuan a lo ti chhuak a, keimah zawk chu ka lai ta lek lek mai. Nimahsela hun tam pawh ni lo, Mapui ngei pawh chu rawn lang ve leh nghal mai bawk. Mahse, tuna thawmhnaw rawn hak chhuah erawh chu nichina mi kha ni tawh miah lo mai. Ka mithmuah khatiang thawmhnaw han hak kha nuam a ti lo deuh nge? Mawi lo a ti deuh zawk pawh ka hre chiah lo. A lo va inthlak daih chu lo nia. A rawn phei chu ka bulah a rawn thu ve mai dawn emaw ka tih lai chuan ka bul thutthlengah zawk chuan a thu ta daih mai. Ka va han ngei reuh mai mai tak. Mi amah hmuh chak leh ngai takin kan leng ve em em a. A pa chuan, Mate, hei hi thianpa em ni? A han zawh chuan a lu a bu zauh ringawt. A awm dan chu ka hrethiam loin ka thin a rim phah zawk ta lek lek mai. Min ngaihsak loin min be tha duh lo riau tein ka hria. A tawp a tawpah chuan, I lo leng a ni maw? I sawi lawk si lova ka lo beisei lo lutuk che lo mawle, a rawn ti chhuak ve ta hram e. Nia, ka lo leng dawn ka ti piangin i phal ngai si lova, chuvang chuan ngawi rengin ka lo leng ta mai a nih hi, kan ti deuh kher pek a. Kan thil sawi chu a lo hre pha nge mawni, a pa chu lo nui deuh suk mai. An inkawm ngeih pa fa hmel bawk e. Hriat chhuah thut nei ni awm fahran hian a ding ta hluai mai. An bang lama thlalak leh eng thil thil emaw intar ho chu hmanhmawh lutuk mai chuan a la thla ta hmawk hmawk mai le. A pa chu lo tawngin, Mate, la thla buai duh suh. Nichin khan a lo en hman vek tawh. A rawn tih takah chuan a tar tha leh ta hna hna a. Amah lah chu zah hmel kher mai leh nghal bawk. Mahse, ka bulah chuan a lo thu ve ta nge nge alawm. An fanu inleng neih hmasak ber ka nih vang nge ka hre lo. Mapui nu leh pa, a unaute ho chuan Dumka rama sap naupang awm ve ang mai hian min kil tuau tuau hlawm mai a. Eng eng emaw te sawiin min zawt pah reng bawk. A awm ve viau thoin ka hria. An fanu hian inleng a neih mai chun rin loh hmel hlawm em tak bawk a ni. Mahse, an thil min han zawh kual vel danah chuan interview nei mek ka ang deuh riau hian ka hria. Chutia leng ve ta na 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 chu ngawi renga thut tlawk tlawk thu lah awm bik hek suh. Zawi tein kan inbe sep sep reng a, ka luh tirh boruak ang kha chu ni tawh chiah lo. Amah ngei pawh chuan min ngai ve tih pawh ti lang ngam ve tawh alawm. Ka vawi khat lenna te a ni bawk a. Darkua velah chuan ka haw ve ta mai a nih kha. Zan khat lenna a rei deuh len nge hma taka haw tha zawk ang tih ka hre chiah si lo a, haw hma mai kha fuh zawk hmel em bawk a ni. A tuk class ka kal leh chu duh aiin ka thleng hma hret a mawni aw. Mahse, Tetei chu lo awm tawh teh tlat. A ngaitein a bulah bawk chuan ka thu leh a, a hma Tetei ka hriat thin kha ang tawh lo ngei mai. Muangchang a lo hawiin, Mapui nen khan in lo inngaizawng reng a ni maw? a rawn ti ta hlawl mai. Hmeichhe ho mak em em na chu midangte inngaihzawnna lam chi ah hian thil an hre thei leh lutuk thin hi a ni. Khawi atangin nge a ni Tetei pui rauh pawh hian a hriat hmanhmawh pek le? Mak tih hmel deuha ka en reng lai chuan, Ka hria lawm, miin an sawi nasa lutuk. A han tih leh takah chuan dawt sawi a phat kual vel a tulna a awm lem lo bawk a, dawt sawi chhan tur pawh ka nei hek lo. Ni e, a dik alawm, ka ti deuh tawp mai. In inhmeh tawpin ka hria, Mapui kha hmeltha reuh bawk sia, nui lui tih hriat tak chung chuan a han ti a. A nui hmel karah erawh chuan rilru natna lian tak a tuar a ni tih ka hai mawlh lo. A chhan lah chu ka hre chiang em em mai si nen, han chhan mai dan tur pawh ka hre lo a ni. Ani pawh chuan engmah thil dang phei chu a sawi zui tawh bik lem lo. Midangte pawh chu an lo kal nek nek reng bawk a. Hlim hmel put luih hram hram tuma a ti ti lai ka hmuh te chuan hrehawm hi ka va han ti tak em. A natna tawrh mek chu thup tum eng ang mah se thup sen theih rual a ni si lo. Hrehawm hi ka ti ru ngawih ngawih. Min ngaidam rawh aw, Tete. I hlimna leh lawmna thlen sak thei lo che mai la. Natna thlentu che nih kher chu ka duh bik lo asin. Tunah chuan Victor-a leh Nunpui pawh official takin an inbial ve zan tawh a. Hmangaih erawh thung chu la khai hil tluang zel rih e. He pa hi chu mak a ni. Bialnu tur hmu zo lo a ni lo tih ka hre chiang nasa mai si a. Amah hian a ngaihven lo em pakhat bawk a ni. Nge ni anga a duh zawng tak hi lo hmu reng tawhin a la sawi chhuak duh lo mai mai zawk le. A lerh chi chu ni ngat sela chuan sum lamah pawh a haihchham lo bawk nen thla tin mai bialnu a thlak kual thei ngei ang chu. Victor-a hian nunpui hi a duh hle tih ka hria. Chutih rual chuan hlauhthawn rukna lian tak a nei tih pawh kan hriatpui a ni. Nunpui pa hi mla niin an khawsak phung a sang si a, a nu lah hi nu chapo ve thawkhat tak mai. Anmahni tlukpui lo deuh chengah teh vak ngai lo, be tha ngai lo, hmuhsit titih deuh ching hi a ni. Mi in nu sual leh tha lo an sawi apiang a, an mize tha lo tak tak an sawi lan thin ho ang hi chu a vain a nei kim vek. A malsawmna dawn te pawh ni mahna le. An chhungkaw dinhmun leh khawsak phung vel inthlauh lutuk avang hian harsat nan tawh hi ring deuh thin a. Kei leh hmangaih tak erawh hi chuan chutiang em chu thleng bik lovang tiin kan lo hnem ve thin bawk. Mahse, a hlauhthawn awm ve em bawk a ni. Nunpui nu mizia leh a khawsak dan han en hi chuan khawtlang in an sawi deuh hat hat tawh chin chu sawi an nihna chi lam thilah ngat chuan nasa ve tawk tak leh turu lutuk tak mai an ni ngei dawn tih a chiang. Inthlan dawn hnaih campaign lai bawr vela a mize tha lutuk thin te khan phu hlen thei hlauh phei se chu nu tha tak a ni ngei ang le. Ka rilru hi a lo nat ruk pui deuh thin. Ka thian tha ber mai chuan an retheihna vang maiin a hmangaih chu chan phah ang maw? Ama ngaihdan ka pawmpui thlap a. Mahse, amah tihnual zawng leh beisei bo zawng erawh chuan tawngkam engmah neih ka duh lo. Inngaizawng ve e ti lo hian vawi khat pawh nunpui teinah hian a la leng lut miah lo hrim hrim bawk. Leng tur hian han sawm ve thin bawk mah se, chhuan lam eng eng emaw hi siam lui hram hram zel. Ka lainat tak zet a ni. Kan thiana hian na duh ber a neih theihna tur a nih phawt chuan kei leh hmangaiha hi chuan engmah reng tih hreh kan nei lo. Nunpui lah mi a lo ni bik lo va. Victor-a chuan chhuan lam siam ziah mah se thinrimah la duh bik mai lovin a lo hrethiam thei hlauh zel thung thin. Zan dar sarih vel a ni ta. Ka message tawn lo ri ka han en chuan enge zan in chui hriat lo len lei tum miah lo ami i lo va kal har ve ka lo nghak reng che nia Mapui a ni. Lo len i phal loh kha. Keiin ka lo ti. Humm, ka phal lo chung pawn i lo kal tho alawm. Tunah hian i lo kal vat vat lo anih chuan ka thin a rim ngawt ang, a rawn ti leh. A thin a rim palh tak tak ang tih ka hlau. Chhang buai tawh lovin hmanhmawh lutuk mai chuan ka chhuak nghal a. An in ka thlen chuan pawnah min lo nghak ran tawh chu niin kan inzui lut ve nghal zat bawk. A nu leh pa te pawn fel thin khawp e. Min be siam siamin ka chanchin te, ka nu leh pa te tunlai enge an an tih te chu min zawt luam a. Tha deuh chuan ka lo chhang ve zel mai bawk. Darkua velah chuan a nu leh pa chuan min mutsanin kan pahnih chauh chuan kan awm ta ran mai. Kan inthut hnaih sawt tawh hle. Ka kut phah chu laiin a khal niap niap reuh a, eng eng emaw hi sawi pah siam siam bawk. Bialnu neih boruak vel hi a nuam ve riau a nih hi. Dar sawmah haw ka tum chu a phal ta tlat lo. Mite hi dar engzat thleng te nge an inrim thin le? Mahse, kei ngei pawh hian ka thlakhlelh em avang chuan haw luih ka tum bik chuang lo. Haw lo tur chuan min hmin awlsam khawp mai. Zan a rei telh telh a, kan tawng ri erawh thung chu zawi telh telh si. Nizan kha ka awm dan kha mawi lo tih chu ka hria, ka lai laklawh lutuk a, Mapui chuan a ti ser ser a. Nia, kei pawh kha ka thin a rim hman tep tak tak alawm, mahse a rim leh ta lo mai mai nih kha, ka lo ti. Ka medal leh certificate ho te kha i hmu vek sia, mak min ti em? An ti leh a. Ti teh nang le. Kei ve ngawt ai chuan i lo ropui daih zawk. Football ah pawh kei chu ka la champion ve miah hleinem. Ka han tih chuan a zak deuh nge mawni. Lai deuh hian ka darah chuan an chum taih taih mai a, a na lo the the e. I haw hnu khan ka pa in ka kha mi bialpa chu a tia ka lai rap thlak. A sawi zawng pawh chuan a lai tih hriat theih. A nih leh engtin nge i tia ka tih chuan engtin nge ka tirin a aw ka ti mai. A ti ta a. Inngaitawnin inthlahlel dun viau mah ila, an inah chuan riah ve ngawt thu a awm si lo. Dar khat velah chuan ka haw phal ta hram alawm. Ka haw hma chuan duhthawh lutukin kan han inkeih leh hram pek kha. A chhungten min hmu palh ang tih ngaihtuah kur chung si, hlauthawng ru deuh tak chunga infawh te hi nuam zual riauin ka hria. Chuta tang chuan zantin mai chuan ka leng lut chu ni ta hawt e. An kawtah hian min lo nghak ziah thin leh nghal a. Dar khat aia hma ka haw hi phal ngai reng reng lo a nih chu. Keini pahnih pawh chu kan in fit dun hi ka ti thin ang reng hle. Zantin mai chuan rei tak tak thleng kan in rim a. Kan chauh phah emaw lah chu ka hre der si lo. Class ah lah pawh kan mu thlu ngai chuang hek lo. Mizo artui hip reng ang mai kan ni hian ka hria. Tunlai chu khua hi a lum thin khawp a. Han chet deuh hlek hi chuan thlan hi a tla nghal zawih zawih ni zel mai. Kan hmelhriat pakhat chuan khawlum leh motor khu tamna hmun apiangah hmeichhia an ngo a ti thin kha nia. A dik em tih phei zawng ka hre lo. Mahse, thil awm ang ve tak chu niin ka hria. Mizo tleirawl ngo pua kan tam ta. College lamah pawh chuan lum kan ti tlang a nih hmel e. Tlema hang deuh phei hi chuan tle deuh hlup zel maiin ka hria. Khawlum thu kan inhrilh tawn sek hlawm ringawt a nih tak hi. Lum hle mah se ka di neih hmasak ber Mapui chu ka rial thei si lo nen. Zantin mai chuan ka birh tluk tluk a ni ringawt e. Zan khat ka leng leh chu ka beisei loh deuh thil ka hmu palh ta tlat. An in ka thlen chuan zan dang ang bawkin pawnah min lo nghak miah lo. Enge maw awmzia ni dawn ta le? A laklawh lai aniang tiin ka lut ta tho. Ka han lut chiah mai chu Lalherliana lo thu ve kur pek chu niin a piah thutthlengah chuan rum fahran a meng chung chuan Mapuia lo thu ve bawk. Min han hmu chu bula thu tur chuan min lo hui zeuhin ka thu ve nghal a. Lalherliana lah chu kan be miah lo chung pawh chuan a awm ve reng tho a nih chu mawle. A luhlul deuh nge mawni? A peih ngat ngat hi ka ti lutuk. Mahse le, chutia nula leh tlangval inngaizawng inrim lo en ve reng ringawt chu a ning ve ta a ni ange. Darkuale chanve velah a haw ve ta hram a nih kha. Kan thaw veng dun huaiin ka hria. Keimah chauh hi lo leng thin ka ni emaw ka lo inti asin. Amah en chuan ka ti a. Kha mihring pa han zah theih loh dan em em kha chu aw. A ten hian ka ten ngawih ngawih mai. Mapui chuan an ti ngei a. Nia, kei pawhin ka beisei loh deuhin ka rawn hmu nulh pek alawm, ka ti leh a. Lo leng suh, ka hmu peih lo che, vawi tam ka tih hnu pawhin a thu lui tang tang kha ania. Ka huat zia mai chu a luhlulna ram huai a pai aniang. Mapui chuan a ti leh, a ngei hmel tak tak tawp. A zak lo ve em tak bawk a nih kha mawle. Chu a chhap a, a la rui deuh nge mawni leh nghal zui ka tih chuan. Hmanzanah min zui ru pek a, ka hlau hman asin aw. Engtin tin emaw min hmu lo hram alawm, Mapui chuan a ti a. Khawi laiah maw? Chuan eng zan ber khan? ka ti ve a. Khawhar in kan kal zan kha a nia, amah leh thiante pahnih nen mawle. Mahse, min hmu lo hlauh. Min hmu ta se chu ka chungah enge an tih ang ka hre miah lo. Mapui chuan hmanzan lawka thil tawn vel Thingkunga a bihruk dan vel te chu min han hrilh a, ka thin chu rim thar nghal zak mai. A awm lai khan tinge engmai sawi lova min hrilh vat tur che nia ka han tih chuan buaina chhuah ka hlau alawm a lo ti sam et thung. A awm ve viau tho ve. Nula rimna hmun leh zel a insual ringawt mai zawng a sudden muang zia em mai. Zan rei telh telh a. Rinna chu thil tih tel lo chuan thi a ni tih chang chawiin tawngka mai ni lo, thil tih lam zawk chuan kan induhna chu kan lantir bang lo thung. Ka kham thei lo hi a ni ber e. Englai mai pawh fawh reng mai hi ka chak tak zet zet a ni. A ngai teh bawkin dar khat velah chuan haw turin kan inthlah chhuak leh ta. Ka bike dahna bul ka thlen chuan kawng sir thim lai deuh zing atang chuan mi pathum hi lo chhuak nawlhin ka awmna lam pan chuan an rawn kal nghal a, tute nge an nih lah ka hre thei mai tlat lo zui. Tunang zan rei tawh lamah mi thahnem ngai fal pathumin tawngtai kawng zawh an neih ngawt chu rinawm chiah si lo a, rukru man tur an zawng a niang ti ringawt dawn ila, rukru thawm ri va hriat tur lah chu awm hek suh. Thil ruk tum an ni mai thei a ni. Mahse, kawng laiah chuan eng thil nge an ruk ringawt tak ang? Buaina rim a nam tan zawk tlatin ka hre deuh ta tlat mai. Chutah chuan an zinga mi pakhatin, Zawnga, i chak lo khawp ang, i na dawn khawp mai, hre rawh, a rawn tih chuan tute phiang sen nge an nih tih chu ka hre thei nghal mai. Lalherliana leh a ṭhui hruai te ngei chu an lo ni. Mani lo ma lo ngei sa bawk nen chuan kan hlau lo hlawm khawp mai a, ka hlauh loh sa tehlul nen kal pai chawn chawn khawpin zu an la rui zui leh nghal bawk. Hmanzana ka bialnu chunga an chet dan avang khan eng emaw tal a tih let ve ka chak em em lai tak chuan beisei loh lam deuh hnung lama sabarh ang mai hian an rawn tek chhuak nawlh nawlh hlawm mai a nih hi. Vawi khat pawh Mapui an rawn hmuh ngam tawh loh tur khawpa chianga zirtirna pek hlak chu ka tum leh an duhthusam a ni nghal zat bawk. Zaninah ngei hian hlen chhuak nghalin ka ti hlawhtling nghal dawn hi ni ringawt. Ka helmet chu dah thlain ka lo inring sa ran mai a. Zaninah hian tu tu emawni chun sil awng chiang khawp ang le. Ka duh emaw, duh lo emaw ni rawh sek sek. Ka chak leh phur bik em em vang ni miah si lo chuan kan insual ngei dawn tih ka hria. Khawi nge ni? Kung Fu ka thiam tak kha mawle. Bruce Lee, Ṭen ṭen. Pakhat chu rawn kal hma fal deuhin min rawn pan ding nghal chat a. Ka bula lo thlen chuan min hnek tum ni awm taka chet a rawn lak takah chuan chet khalh vatin a sak hmel chhe ve tak maiah chuan ka kut tum ding lam chu ka han hreh sak mai a nih kha. A tlu chiang teh e. Hnap ang mai a ni. Inchhir hman eih tur pawh awm lo. Zawnga tih pahin midang pahnih pawh chu an lo kal nghal vat. Pakhat zawk chu chiang lutuk chuan ka lo hnek leh chawrh a. A thianpa tih dan zirin lei charah chuan a mu ve nghal zat. Zan in zet chu tui hawk lemah kan chantir hlawm dawn emaw ni zawk. Lalherliana ber lah chu kut ka thlak hma hma chuan a lo thal ve tawp mai. Ka sir lam ka han en nak chuan engtik lai nge lo awm ve hman tih pawh ka hriat miah loh Mapui chu. A nan chaks ngei mai vai chung chuan a lo ding ve chu niin chet zai reng ka rel thei tawh lo. Amah chu ka en tlawk tlawk ringawt ta mai. A hmel tha lutuk nen chuan a va han inhmeh tehlul em. Chemte hman pawh thiam ngawt ang ka ring. An rawn tho leh tur chu mawi lutuk tak mai hian an lo hem leh chawrh mai a. Kei, a bialpa in ka hmuh ve reng lai ngei mai chuan mi pahnih chuan thal leh tawp mai nih kha. Hmeichhia mah ni se an cho ta lo te pawh aniang. An pathum chuan an insaseng ta nge nge a. Ka bialnu chu kan en thin a, a hmanrua nen chuan a inhmeh in a hmel chu tha zual tak meuh meuh a ni. Ka chhuang a ni. Ka duh zual hluah hluah bawkin ka hria. Tunlai khawvelah chuan tute mai pawh hi kan hlim lo vek. Beisei miah loin mi kut palh tuar thei vek kan ni. Bakah, hmeichhia chauhin pawngsual an tawk tawh lo. Mipa pawhin an tawk ve zeuh zeuh tlat. Mapuiin karate a thiam pawh chu pawi ka ti lo. Amah inven theih pha lawm. Kei pawn thiam ve ka chak a. Mahse, han zir tur chuan kum a lo upa deuh tawh mah mah a ni. Kung Fu tal ka la thiam tho kha. Ka rin phak bakin nan chak slah chu hmang thiam hrepin a thlamuanpui awm riau mai. Amah lah chuan chiang taka min en pahin, Mi bulah sawi miah suang che. Chu zawng chu sawi. Sawi hun chu ka la nei dawn tho tho. Kei chuan eng dang sawi ta lo chuan ka pawt hnai a, kawngpui lai takah chuan ka fawp ta ngawih ngawih ringawt zawk. Duhthawh tak chuan min chhang let nghal zat bawk. Kawng lai ni mah se tumah han hmai zah tur an awm chuang hleinem maw le. Hlim hmel pu taka innuih tawn ver ver chungin kan inhawsan thei ta hram a nih kha. Zan khat chu eng emaw min mawlh tlat tu thil a awm tlat mai. Thawnthu pakhat, Dead Man Treasure ka chhiar thin a. He lehkhabu ka chhiar atang chiah hian a ni. Ka hriat thiam mai si loh. Mahse, engemaw thil tak chu a awm a ni. Ka dawhkan leh khum te chu ka na enkual vel a, chutah chuan lehkha them engemaw ni chu ka hmu ta tlat mai. Kan keunak chuan nikum lama Rintei lehkha min kawl tir ngei mai kha lo ni. Tichuan ka thawnthu chhiar avang khan a awmzia pawh chu ka hrethiam ta chiah e. Hmanhmawh lutukin Rintei ka be nghal a. Chutia ka be thut chu hrethiam lo deuh hle mai. Mahse, an in department lamin an kalhsak takah khan ka la ngai a ni. Tuma hmuh loin ka rawn sawm ang che ka tih chuan rin loh deuh hian a lo aw mai. Bawng tuthlawh leh suah dur, emergency light leh saip kan motor ah chuan ka dah lawk thlap a. 20 velah chuan ka che chhuak ta. Rintei chu ka bia a. Engmah hrethiam lo mah se, min ring ngam aniang, min zui tur chuan a lo inpeih sa thlap tawh. Motor a lo lut tura ka tih chuan a lo lut ve mai bawk a. An in an kalh sak lamah chuan kan kal dun ta nghal a. A hmun kan thlen chuan beisei piah lam daih mai a lo ni. Thenawm khawveng te an hnai lovin a lo fian rial phian mai. An huan lam pan chuan light nen chuan kan kal nghal a, Rintei pawh chuan engmah sawi lo chuan min zui ve zel bawk. Hmeichhe danglam tak chu niin ka hria, a thuawih dan em em hi. Ka beisei ang ngei chuan theihai kung chu lo awm hlauh va, ka lawm ngei mai. Rintei chu light chu ken tirin min zui tur chuan ka ti a, ka sawi ang zel chuan a awm nghal zat. Theihai kung atang chuan chhim lamah pen 20 kan pen te te a, ka dinna atanga khawthlang lamah chuan pen sawm ka pen leh nghal bawk. Chulai chu bawng tuhlawh chuan ka lai tan ta. Rintei chuan a hrethiam lo hle. Min hlau thut emaw ni? Amah hi ka that anga, a phumna tur ka lai emaw tih hmel riau mai hian ka hria. Mahse. Leivung chu tlem tlem a lo haisawn turin ka ti a, a ngaih chu ngam leh ta deuh e. Amah phumna tur thlan ka laih tir a nih a ring lo te pawh ni mahna. Rei vak lo ka cheh leh hnu chuan lei ni lo ka chek fuh ta hlauh mai. Kan lawm dun tawh lutuk. Kan han hai leh deuh hret chuan kan hmu thei ta nge nge e. Thir thing rem hi a lo ni. A awmna atanga lak chhuah harsat deuh em avang chuan a chhung a awm chauh lak mai chu thain ka hria. Ka saip chu kan keu sa a, thing rem ka han hawng chiah mai chu pawisa hlir mai hian a lo khat a ni. Rintei chuan mak a ti lutuk tawp. A at phah dawn emaw ka ti lo chauh. Mahse, tha deuhin ka hrilh ta a. Pawisa hi a pa phum a ni a. Lehkha kha chhinchhiahna a ni. Rintei lawm lutuk chuan mittui tla zawih zawih chuan min kuah thlawp a. An pawisa rulh tur la neih zat nuaih sawm vel chu ipah chuan kan dah hrang nghal a. A bak chu uluk tak chuan kan khuh tha leh nghal bawk. Midang tumah hretu an awm lo bawk a. Hun remchang awm deuh hun a thiar zeuh zeuh tur a ni tawh mai. Rintei tak pawh chu khawiah mah la sawi chhuak lo tur chuan ka hrilh nghal bawk. A lawm ngei mai. Kan pawisa lak chu motor ah chuan dah in kan haw dun a. A vai mai chuan Rintei te inah chuan kan keng lut vek a ni. A ni lah chu inthlahrung ang reng khawp a. Mahse, cheng khat pawh ka laksak duh ta lo mai. A lawm tih ka hriat kha ka tan chuan a tawk viau e. Ka thiante tak ngial bulah pawh engmah ka sawi lovang. Kan thil tih chu a sensitive em a, midang hriat lo a him zawkin ka hria. Nidangah vawi thum vel kal kan la ngaih tur thu ka hrilh chuan a lo inpeih reng tur thu chuan min chhang a. Keipawh chuti tha inti rilru deuh chuan ka haw ve ta nghal a.